Hello, in lo dam tlang MNN family atangin kalau lom le vek chawa ka viewer te ka subscriber te dam lo in omem lo dam vong turin du sakna sang ber ka hlan chawa voin hi sang ni som ni panga ni lai ni December tha ni som pasari ani chuan Wani ka buai khop maya ka pangpar mun sing sakte nga yani lengin ka buaya kanin sing salai vel kan ron tilanga nga pangpar tuipek lai te kan tilanga nga tin enge ka sayang hey mam ste po leitura oma indu chuan min lo be churanga ka number kha ka description khan ka da in ka channel khan call to channel in lu tanga chuan MNN family ti khanin omanga ka number mo 9612838007 kha ka number ni tin min lo call tlang thei lo pon WhatsApp call in min lo call don nia WhatsApp min lo bianga voice message in alu thina tun lai ka phone dan hi ka thiam lo khop maya chuan du le mamo tin nei chuan min lo bia anga mo tuna chuan ka pangpar mun rem vel sing salai vel min lo thiru kan rem vel ange hui ber hi ka ti tur po pa sala ve mo yun ya hay in line na rem ka du boxi ka in dai boxi lo mi lo en char don ya moms da dan ka sizing call dona so wang chon in mi lo thir char don ya hei nakina ka sizing rem huna ka lo tilang le ang
ati ngai na po ka shelave kan rem kwal anga dik ve ma yang sumo mam si amoy boxi oi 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 mam si tun la hian ka deliver na sa leidu in chuan aizol kho chung free deliver anianga chuan aizol kho pon hi sumo biak sa te in nei ni lo chuan in Christmas ma chuan in thon hi aha salut tu kamo du zong in nei chuan mel sia sumo kha lo belok ula chu tiang ani lo chuan thingtlang zo kho lampang hin thon har khop maya min sha thiam ram don nia achan chu Christmas in du tho lai ni wangin bung ruwa hi atam thei ani ka ringa sumo driver ho te poi an swal wang po ni chuang lo an khong ai thak om zo hi ka tiamo in nar ti she om don hian ka shalut tuka chuti rual chuan Christmas an zowanga Christmas zo achang kan tile chur turanga ila tuite kan pele don nia min lo ngak ru o Christmas lonely calling ta
kamams nei rong chu heng ho hi an ni a maroon color te a tial te a eng te a var te chi sang ani ber ome heng ho hi ka nei chu ni a aizol kho chung free deliver ani a heng ho hi a eng hi za som nga man chi khani a chuan heng ho hi chu zathum som nga o buk deuh an ni a chuan akaron tilang seng lo ani ber mai heng ho hi za som nga man o an thare ulom lut tukan nung thalor lut tukamo chuan Christmas ma chu free deliver ala ni ri don ani o Christmas present a chuan ka video te min lo thir sak thin awangin lom thu ka soya tin Israel atang te kha min lo enani Israel atang ten min lo thlir thina in chunga lom thu ka soya min lo thlir sak zelanga comment de kha nin du te khain ron soyanga tin Dimapur atangin doctor te zaurini te po khan min lo entry na zaurini bye chuan champhai atangin somtei champhai ngur khuamo somtei kalo bye bok che a tin mun sang go pa atang te kolasi patang te mo Manipur mo lamka atang te min lo thlir thina champhai lamte mamit te mo chuan bil kho thlir te lungdar atang te min lo thlira Singapore atang ten min lo thlira USA atang te min lo thlira min lo thlir tu te zong kha in zawa in du sana sang ber ka hlan chau Christmas nuam takin man theina ti te kha karon soi da tu na hian tlai ni atlat chi a khai hlim en tlang te lo langa alung len thak em mai khu ti dai khan meilum an chem ani meilum an chem teng maya thlasik bo ruwa kan ya lung len thak em maya chuan hei hi tlang nom veng thar presbyterian biak in ani a okay tilama khian salvation biak in te lo lang boka mo chuan khu tilai chung hring khu tlang nuam fu style ani a tlang nuam feel ani a so lam so block veng thridai kon te langa khai awalung len thak ve chuan ka video min lo thir sak thina wangin in hnen in chunga lom thu ka soya diaw le kanin hule thuai tura nga yila pathian in remati a damte kan om chuan video kan ron siam zelanga tin moms te in lo order do pangpar dang mo zet te po ka nei tha a daisy te po ka nei tha a khang te kha min lo order du chuan petunia kan lo tilang le lokang i ka petunia ani a hei an buk tha hluai khop maya hei hi pot khat som nga ni hei an buk to lutuka a ron par attention ron par tran ani chu chuan khai hetila hian fusia en lokang fusia hin ku mum na salu tu khai khai ti chuan ka video te ka channel te min lo thlir sak thina wang lom thu ka soya dam lo te lo dam phong turin du sak na sang ber ka hlan chawa ka tong trai pui zia chau ka ti kha i mu chunga min lo thlir te min lo thlir trok ka in kho har te alo nem theinan mo nge ni i ril ru lama har sat na nei tan te ril ru hlim lo tan te po thamuan tu lalpa kha in hnen alo a om rengani ti kha ka soitel do a in zawa in mang thavek ule